Zainah Pathianin hun tha tak mai min pek avangin Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Pathian chu thianghlim mi lo ngaithla ang. Rawm bung 13 chang 11. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh har a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thim a thil tih chu paih ila, eng thuamin inthuam ang u. Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Zu inbuai leh zu ruia awm lovin, hur leh inngaih hmanga awm lovin, insual leh in itsika awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chahna puitlin turin engmah insiam suh u. Pathian inthu malsawm rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu hun tha tak mai nangmah min pek avain lawmthu kan rawn sawi a. Hun rei tak Lalpa biakinn ah te a huho a inkhawmna te nei thei lo mah ila zainah nangmahn hun tha min buatsaih sak avangin i hnenah lawmthu kan lo sawi a. He kan hun hman hi i ropui nan kan rawn hlan a, rilru taksa thlarau a harsatna nei zawng zawng te tan malsawmna nih theihna turin i khawngaihna kan Lalpa duh tak Isua hming kan rawn dil e. Amen. Tunah chuan Secretary lo sawm ang. Zaina kan inkhawm program lo thlirtu zawng zawng te, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Zanin inkhawm program i lo ngaithlang u. Hruaitu nula Lalhmingmawi Sailo, tantu nula Ke Lalrindiki, thusawitu tlangval Ke Lalhmingchawia, Branch Leader, Solo nula Lalrinawmi Sailo, Trio tlangval Vansangzuala, tlangval Lalmuanpuia leh nula Vanlalnunpui Hrahsel. Kar leh thawhtan nizan inkhawm program lo ngaihthlak chhunzawm ila. A hmun Kohhran Hall, hruaitu Pu H Tlangmawia, Branch Secretary, thusawitu Pu R Lalbiakthanga, Branch Finance Secretary, hemi zan hian special item hrang hrang a awm dawn bawk a ni. KTP YouTube channel ah hei program te khan ti chhuak thin a, min hlut puitu tam tak in awm tih kan hria a, inchungah lawmthu kan sawi a. Tun aia min hlut pui tur leh in lampangah kan nu leh pa, kan pi leh pu te pawhin a min lo thlir pui theuh thin turin kan ngen nghal bawk che u a ni e. Tunah chuan Chantu nula Kela Rindiki i lo sawm ang. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Zawlnei Mika lehkhabu bung sarih, chang sarih changa chang riat zovin, Kei erawh chuan Lalpa lam ka en anga, ka chhandamna Pathian chu ka nghak ang. Ka Pathian chuan mi ngaithla dawn a ni. Aw ka hmelma, mi diriam mai suh, ka tluk hun chuang ka tho leh ang. Thima ka thut pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni ang. Pathianin kan za tan a thu malsawm rawh se. Amen. Pathian hma kunin i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, zan inah hun tha min pe a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, hun khirh tak, hrileng karah Lalpa thalaite, Kan program hman thin ang te hmang thei lo a, hun rei tak kan awm tawh hnuin zan inah erawh hun tha min pe a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian thalai te i biakinn thianghlimah te kal thei lo mai ila, chhung mahni inchhungah nangmah biakna hun tha hun thawl te min la pek zawk avangin i hnenah lawmthu kan hrilh che a, he hun tha min pek hi Lalpa bawhpelh lo a. Thu awihna nena nangmah kan bel a, nangmah kan hnaih deuh deuh nan che, Lalpa nangin min chanpui ang che. Zanin kan hun hmanah Lalpa nang lo tel la, hun rawn neitu tur zaia nangmah faka zaia rawn ding tur te, kan thuchah sawitu tur te pawh Lalpa nangin dinpui la, an inbuatsaihna te Lalpa khawngaih takin malsawm ang che. Tin Lalpa zanina kan hun hman hi Thlirtute leh lo ngaithlatu tana tisa leh thlarau damna chakna a lo nih ngei thei nan khawngaih takin mal min sawmsak ang che. Kan hun hman leh zel tur i kut ropuiah kan rawn hlan e. Heng zawng zawng hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Zainah hian Pathian fakna hla sa tur pahnih kan nei a, solo, nula la rinawm i sai lo leh trio te an ni a. A hmasain solo turin nula la rinawm i sai lo i lo sawm ang. Tunah chuan Pathian thuchah sawi turin kan Branch Leader tlangval Kelal Hmingchawia i lo sawm ang. Kumin Sanghnih sawmhniah hian KTP kan inkhawm hnuhnung ber chu March ni 16 thawh tan ni zan kha a ni a. Covid 19 hripui avangin kan inkhawm thei lo ta char char a, kan inkhawm loh chhung hi a rei ta hle mai a. Pathianin Adama hnenah, Khawiah nge i awm? a ti a. Eliza hnenah, Hetah hian enge i tih? tiin a zawt bawk a. KTP member te ka zawh duh cheu chu kan inkhawm thei loh chhung zawng hian khawiah nge i awm thin, enge i tih thin tih hi mahni nun inen chungin lo chhang ila ka duh a ni. Kan awmna hmun a zir te, kan thil tih a zir tein kan thlarau nun ram a chauin a chau lo vang a. Kan awmna hmun leh kan thil tiin kan thlarau nun ram a nghawng hle dawn a ni. Chuvangin tunah hian thlarau nun ram chau taka i awm a nih chuan i awmna hmun sawn la, i thil tih sawn ang che. Chu chuan i nun a kaihruai anga i nunin hma sawn dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung sarih chang 24 atanga 27 thleng hian Pathian thu ngaithla ang. Chutichuan mitin heng ka thu hria zawm apiang chu mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin tur a ni. Ruahte lo sur a, tuite a lo lian a, thli te a lo tleh a. Chumi in chu rawn nam sawk sawk a, nimahsela a chim lo va, lungpui chunga rem tlat a nih avangin. Tin, mitin heng ka thu hria zawm lo apiang chu mi a, ṭiau vut chung maia in satu nen tehkhin tur a ni. Ruahte lo sur a, tuite a lo lian a, Thli te lo tleh a, chumi in chu a rawn nam sawk sawk a, a chim ta a, a sawp chu nasa tak a ni, a ti a. Hmun danga mi lo ngaithla leh ila, Lalte pakhatna bungkua chang thum thu chauh hi. Tin, Lalpa chuan a hnenah, I tawngtaina leh i dilna ka hmaa i rawn thlen te kha ka lo ngaithla a, Hemi in i sak hi kumkhua a ka hming awm tir nan ka ti thianghlim tawh e. Ka mit leh ka thinlung chu chutah chuan a awm kumkhua tawh ang. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Mizoram in hun khirh tak kan tawh lai hian I fate ringtute pawh kan thlarau nun ram mi tam tak chu a chau hle a ni tih kan hria a. He Covid 19 hripui hian harsatna manganna lungngaihna tam tak min thlen a, kan nun a buai a, hetianga leng kan nih vang hian Lalpa nangmah kan ngai em em che i tanpui kan ngai a ni. Zainah pawh hian hun rei tak kan inkhawm theih loh chhung hian kan thlarau nun ram chau te kan lo din chhuah leh thei a, nangma lam kan lo hawi theihna turin hetiang hian Lalpa TV kaltlangin inkhawm hun te kan han hmang chho a ni a, heng kan program lo thlirtu zawng zawng te pawh nangin i thlarau thianghlimin awmpui la. Heng thuchah kan sawi a hmang sawi hmang hian Nangmah sawtna thar duhawm tak an chhar chhuah ngei theihna turin zan inah hian kan inkhawm hi mal min sawm sak la, Thlarauvin min awmpui la kan duai khawngaihna kutah kan rawn inhlan e. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Covid 19 hripuiin min nuai mek lai hian ka rilruah thu riak reng thil pathum a awm a. Chumi hmang chuan zaninah hian Pathian thu zir ho ila tiin kan inbuatsaih a ni. Mizo Kristian te hi kan innghahna hi enge ni chiah? Chatuan lungpui Isua Krista ah kan innghatem tih hi mahni kan inzawh a kan infiah a tul hle in ka hria a. Lal Isuan tlang chungah thu sawi a, mipui tam tak an lo pungkhawm a. Thu chi hrang hrang a zirtir a, a tawpah tlang chunga thusawi khaikhawmna atan chuan hei hi a hmang ta a ni. Tuna Pathian thu kan chhiar zawh tak kha a ni a. Tin, mitin heng ka thu hria zawm apiang chu mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te lo lian a, thli te lo tleh a. Chumi in chu rawn nam sawk sawk a, nimahsela chim lova lungpui chunga rem tlat a nih avangin. Tin, mitin heng ka thu hria zawm lo apiang chu mi a ṭiau vut chung maia insatu nen tehkhin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te lo lian a, thli te lo tleh a, chumi in chu rawn nam sawk sawk a, a chim ta a, a sawp chu nasa tak a ni tiin Lal Isua'n a thukhaikhawmna thu a sawi ta a ni. Mizoramah hian ringtu tha tak tak, harsatna te lungngaih mang anna a lo thleng a, engmahin a tihnghin theih loh. Chatuan lungpui Isua Krista innghat tlat tam tak kan awm tih ka hria a. Chutih rual chutih rual vek chuan mi tam tak chu Covid 19 hripuiin min nuai tang ringawt pawh hian chatuan lungpui Isua Krista ah innghat ni lo ṭiau vut chunga insa Isuan mi a a tih zinga mi hi mi tam tak kan awm a ni. Chu chu hripui hian a rawn ti lang chiang em em a ni. Pathian thu hria ringawt te hi mifing lungpui chunga insatu an tling zo lo va. Pathian thu hria zawm bawk te hi a ni Lal Isuan mifing lungpui chunga insatu a tih chu ni. An thu hriat an ding nghet a, harsatna, manganna, lungngaihna, tuifawn leh thlipui ten rawn nuai vel mah sela, an Pathian thu hriat chun zawm a, a takin an nunpui a, an nghingin an chim ve ngai lova nghet takin an ding thin a ni. Zainah hian Covid 19 hripuiin mi tam tak te Ṭiau vaivut chung maia in satu kan nih zia leh kan ringtu nun a tih chim dan thil pakhat sawi lan ka duh a ni. Chumi zingah chuan ka tel ve em tih hi zaninah hian lo inzawt ila ka duh bawk a ni. Pathianin lei leh van, thlai chi tinreng, ramsa leh mihringte Ni ruk chhungin min siam a, ni sarih niah chuan a thil siam zawng zawng a ti zo va, a chawlhsan a, Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a ni. Kan Bible-ah hian chawlhni serh chungchang, hnathawh loh tur te, lei leh zawrh loh tur chungchang te, thil thil tam tak chawlhni serh dan tur hi kan Pathian thu hian min hrilh a, min zirtir a, min kawhhmuh a ni. Covid 19 hripui a lo leng a, engtik tum ber lockdown dawn kha nge ka hre ta lo, ka chhinchhiah mai ta lo va. Thawhtan ni atangin thawhtan ni atangin lockdown a ni dawn tih hriat a ni a. Tichuan Pathian ni zanah mi tam takin dawr kan hawng a, thil lei turin pawnah kan chhuak suau suau a. Kan inkhawm thei lo rei ta deuh nge ni, mi thenkhat te lah chuan Pathian nia hna te kan thawk ta hial mai. Pathian ringtute kan ni a, Chawlhni ser tur a ni tih kan hre reng a. Nimahsela Covid 19 hripuiin min rawn nam sawk sawk a. Kan inngahna chatuan lungpui Isua Krista a nih loh avangin mi tam tak chuan kan Pathian thu hriat leh kan Pathian thu kan rin thin ate pawh chu kan dinhnghehpui zo ta lova, Pathian ni kan serh thei ta lova, kan bazar a dawr te kan hawng ta a ni. Hei hi a pawi hle. in ka hria a, ka rilru a tina hle a ni. Chuvangin zainah hian lungpui chunga in satu nge ka nih? Ṭiau vaivut chung mai a in satu tih hi mahni kan inzawh a. Lungpui chunga in satu ka nih loh chuan Chatuan lungpui Isua Krista in satu nghet taka ding tura in satu ni tura ke kan pena ṭan kan lak a ngai hle in ka hria a ni. Pahnihna chuan Pathian biakin kan tana hlutna hriat leh ngaih pawimawh kawngah hian kan ṭhan harh thar hi a ṭul hle in ka hria. Sam ziaktu chuan, Ka nunna hian Lalpa biakin hung chhung kawt lai te chu a ngai em em a, a ni, a chauh phah hial a, a ti a. Hei leh chen hi biakinah kan inkhawm thei tawh lo va. Sam ziaktu anga biakin biakin ngaia thlahlel ngawih ngawih hi mi engzat nge Mizo Kristian zingah hian awm ang aw ka ti thin. Nimahsela tuna kan khawsa zia en hian Mi tam tak chu biakin kan ngaina lo va, kan thlahlel lo a ni tih hi chiang takin a lang a ni. Biakin hi biakin hi ngaiin thlahlel viau ila chu inkhawm thei lo mai ila, biakinah kalin Pathian pawlin kan tawngtai keuh keuh thin ang a. Nimahsela chutiang a ti thin chu mi tlem te an ni. Mizoram Kristian ringtu zingah hian thenkhat chuan Lal Isuan tawngtai dan tur min zirtir a mi la chhuakin mahni inah pawh tawngtai theih tho alawm kan ti a, mahse Lal Isuan he thu a sawi nasan hi enge ni tih kan ngaihtuah a tulin ka hria. Lal Isuan he thu a sawi nachhan hi khatih hun lai sakhaw rawngbawltute kha an ver vek em em a, miten a va thlarau mi em Sawpa chu an tih theihna turin inkhawmna inah te kawtthler peng takah te ding chunga tawngtai kha an ngaina a, an tawngtai thin a ni. Chu rilru thianghlim lo leh tenawm tak mai chu Lal Isuan a duh lo em em a, chutianga tawngtai ai chuan i pindan chhungrilah lut la, tawngtai rawh tiin a zirtir ta a ni. Lal Isua ngei khan khawvela len lai khan biakin hi a zah a, a hauh em em a, temple-a kal pawh khan pawisa thlengtute leh Thil zuartute dawhkan kha nam thluk sak a, ka in chu tawngtaina in an ti ang tiin a sawi a nih kha. Lal Solomona'n Pathian in tur temple a sak a, Pathian hnena a hlan zawh khan, a hlan zawh khan Pathian chhanna chu hei hi a ni. He mi in i sak hi kumkhua ka hming awm tir nan ka ti thianghlim tawh e. Ka mit leh ka thinlung chu chutah chuan a awm kumkhua tawh ang tih hi Pathian chhanna chu a ni. Heta kumkhua tih hian Lal Solomon-a hun lai te, hun lo la awm tur thleng te, tun hun thleng te hian a huap vek a. Chumi, chumi awmzia ber chu kan tun hun thleng pawh hian Pathianin a pual a sak biakin hi thlaravin a chen chilh reng tihna a ni. Chuvangin i nunah harsatna i nei em? Damlohna leh Covid 19 hripui avangin inchhungkua in harsatna buaina leh manganna in tawk em? Biakinah tlan lut la tawngtai rawh. Chu hmunah chuan Thlarauvin Pathianin a lo nghak reng ang che. Zainah hian ringtute tan biakin hlut bikna leh pawimawhna hi hre thar deuh deuh ang u tiin kan insawm a ni. Lungngaih mang an harsatna i tawh changin biakinah tlan lut la Pathianin I tawngtaina chhang ang, thlarauvin a lo nghak reng ang che. A tawp berah chuan Covid 19 hripui avangin Mizoramah pawh thihna hial a lo thleng ve ta reng mai. He hri avang hian chhungkaw tam takin harsatna leh manganna kan tawk mek a. Chu chu engtin nge kan hmachhawn ang tih hi zainah hian Zoram ringtute hian kan zir a tul hle in ka hria a ni. Deuteronomy bung 28 chang 58 atanga 61 ah chuan ti hian kan hmu a, Lalpa in Pathian a tih hming ropui tak leh hlauhawm tak hi in hlauh theihna tur leh he lehkhabu a chuang thu zawng zawng hi Fimkhur taka inzawm loh chuan Lalpan nangmahni leh inthlahte chungah hrimak tak, hripui leng reng, natna hrehawm tak leng reng chi a lentir ang. In hlauh hle thin Aikupta ram hri te kha in chungah a len tir leng a, a vuan tlat ang che u. He dan bu a chuang lo natna leh hri tinreng pawh in boral hma loh chu Lalpan in chungah a len tir ang tiin kan hmu a. Chhiatna hrang hrang lo thleng thin te, hri lo leng thin te hi Pathianin min hremna a ni e. Chu ka ti hauh lo. Mahse kan Pathian ropui tak kan ṭih a, hlauhna chang kan hriat loh chuan amah chu kan ṭih a, kan hlo a, a lam kan hawi leh theihna turin Pathian hian hrimak tak kan Bible a chuang ni lo, natna leh hri tinreng pawh a lentir tur thu hi chiang takin min hrilh a ni. Chuvangin mihringin kan hmalam hun kan hriat miah lohna khawvelah hian Hri tam tak lengin mi tam takin an lo thihpui tawh thin a, kan hriat ngai loh natna leh hri mak tak tak te pawh a lo la leng zel ang. Chung harsatna lo thleng tur chu engtin nge kan hmachhawn tak ang le? Tin, tun hri tun hripui leng mekah pawh hian mi tam tak chuan rilru lam thlengin harsatna kan tawh phah tih a hriat reng a, chu chu a lang a ni. Chuvangin taksa, rilru leh thlarauah thlamuang taka chawlhna hmun tur kan mamawh ta a ni. Kristian hlabu number 33 na Lal Isua kan thian tha berin tih hla phuahtu hi Joseph Scriven-a a ni a. Kum 1919 khan Ireland khawpui Dublin-ah a lo piang a. 1940-ah a nupui hual nen An inneih hma zanah a nupui hual chu tuiah a tla hlum ta hlauh mai. A rilru a na hle mai a, a rilru pawh a khawih a, a chauh phah a ni. Sangkhazaria chawnga pasarih a lo ni a, chutah chuan hmun dangah a awm laiin a nu dam loh thu leh a zual zel thu lehkha in a dawng leh ta. Tichuan, hun a lo kal zel a, kum 1960 a lo inher chhuak ta. A vawi hnihna atan nupui neih tumin a inbuai a inbuatsaih chho leh a. Nimahsela an inneih dawn hnaih te ah a nupui tur chuan pneumonia natna avangin a thihsan leh ta. Joseph Scriven-a tuar hi a na hle mai. Chutianga phurri tak leh rilru mang ang taka a awm lai chuan Pathian hnenah tlu lutin Pathian lam a hawi lui tlat a. Mi tam tak rilru lo thlamuan tawhtu leh he hla ropui em em mai hi a lo phuah chhuak ta a ni. Lal Isua kan thian tha berin kan mang an laiin min lawm. Ama hnena kan tawngtaiin kan thlen apiang hi a pawm. Thil hrehawm leh thlemna tawkin buaina lo awm bawk sela, tui lai rapa lungngaih aiin Isua lam tawngtai ila, amah tluk thian hlu leh rinawm min pui tur kan hmu lovang. Kan sual kan chak lohna zawng zawng a hre vek tawngtai ilangin, rilru lamah chak lo ila mang an rit phurh neih pawhin Isua hlu hi kan humhimna lamah tawngtai ilangin tiin Pathian hla ropui em em mai hi a lo phuah chhuak ta a ni. Zainah hian Covid 19 hripui avangin phurin nasa takin min min chim vel a, rilru mumal pawh pu hlei thei loin kan awm mek lai hian Lali chuan ama hnena chawl turin min duh a ni. Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u tiin min sawm a ni. I mimal nun leh chhungkua harsatna, manganna leh phurrit i phurh zawng zawng nen khan Lal Isua hnenah rawn tlu lut rawh le. Khawvelin a pek ang ni lo, thlamuanna leh chawlhna Lal Isuan a lo pe ang che. Chu chu kan hmalam hun mihring ten kan hriat miah lohna khawvelah hian harsatna leh manganna chinfel dan tha ber a ni a. Chatuan thlengin Lal Isua hnena tluk luh mai hi Kan harsatna, lungngaihna leh manganna chinfel dan tha ber a ni zel dawn a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tunah chuan Pathian fakna hla sa turin tlangval Vansangzual leh thiante i lo sawm ang. I thil tih te ka ngaihtuah chang hianin i rinawm min hmuh tih kei ṭawngkai lo hi ṭhahnem. Khawngaihna hi ka dam chhung hla a ni. I mi lainatna khawngaihna hian lairil a fan zo ve. Engvang hian nge min hriat reng a, min hruai zel thin ni le? Ka tan hian aw i hlu a ni. Tunah chuan kan inkhawm kan lo chin dawn tawh ang a, tawngtaina hun ka hmang a kan inkhawm kan chin dawn nia. Lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu zainah i hnena kan lo thlen ang te, ruahmanna kan siam ang te, a hlawhtlinna min hmuh tir avain i hnenah lawmthu kan lo sawi a. Khang kan hun hman tak zawng zawng te, thu kan ngaihthlak te, i fak hla kan ngaihthlak zawng zawng te kha kan tan malsawmna lo nih theihna turin hnenah kan lo dil che a. Tin, a lo entu zawng zawng te leh lo ngaithlatu zawng zawng te tan malsawmna nih theihna turin i hnenah kan lo dil e. Hei kan Lalpa duh tak Isua Krista hming kan rawn dil e.